kanu thil ton mak ziak tu nu nui kol ni sang ni panga kum khan champhaya tangin thingtlang khote zoka kapa na awangin kan in sona kapa hi rural development department a LDC na thokani kan omna khuwa hi in zanga vel an ni a thingtlang kholian ve tak ni ma se tui a har sa hle khodai maya hian tui khur lian tak an neya thala chuan chu tui khur chu khopumin an choi mai thin tuya kang phei chuan tui kang ngak an tlai war thak thina ni hemi kum hian kum som pahni kani a naupang fel ve to tak kani a in chung chet vel po kanu in min ti tir deuh vek to kapa chuan khopui lama zirna chhun zom turin min du viau ma se chung kuwa om hran chu tha atilova kan u naw school lu boilo turin a hna thona khuwa chuan kan in son ta a khomi te an fela keini po kan tlang nel ngal thuai keini u naw phei chu naupang kan ni bok nen thian po kan nei ngal thuai mai huna local ve zela sang ni paruk February thla kan kai chove tareng mai kan quarters lu a hian tuizem hlui to lam lian tak mai hi oma chu kum top don nai lama a chethut maya adang siam le ngal po ni ila ruwa tuya hul to awangin tui khol tura om to silo tunlai angin motora tui choite kha ha om vak lo ni in ka hria tui nei ta lo chu tui choi tur om chhun khodaya tui khur chu kan choi ve tatlau mai thin zantir lama chuan tui choi ve midang an tam thin dewo wangin kanu hovin voi ni te kan choi thina jing khowar ma deuh hian choi an tlem thina wangin ama in a choi le mai thin kanu jing tui choi hian thil mak taka tonga a thil ton min hril dan chu hetiang hi ani jinga hian tui choi an tlem jok thina khowar ma deuh le khowar tantir te hian ka kal mai thin tui khur a hla deuh bok nen voi ruk te ka kal man thina ka chip chuan thina wangin tin ruk ka choi man thin ti na ani chu tuk khat chu tuk danga ka ti thin dan thovin jing khowar ma devin ka thova tui choi turin tui khur lam chu ka pan le a kawa thlen chuan tu ma an lo la om lo wangin tui po alo tling hnem hle tui ka thal lai chuan karil ruwa hian min mol tlat tu a oma soifi a thiam si lo hian hlauna ka nei deuh tlat mai tuk danga chuan chu tiangin ka om ngai lo ka voi khat kalna hian trin li te ka kenga kalo thal khat lok thina hemi tumpo hian trin li ka kenga trin thum ka thal zo to a trin li na tur ka thal le tur chi achu mi pa pakhat hi aron khu phei bar bara kawa hoi phei chuan kan in pia deuh lokami puzaya haloni ani hi upave to tak mai ani a ma taka athova exercise la in akal kwal thin ma se December thla tangkhan khum betin adam lova chaw chhelu tuk chu ani lo na in apon chuak pe to lova chung te ani awang chuan chu tia khodai tui khura ka hmu chu mak ka ti hle mai tui khur omna hi kongpui kam mai lo dewa ani a kongpui atangin toite kalpe na nga ya kongpui ro chu kan hmu thei vek thungani puzaya chu kovin puzai iwa ma ve khoya nge kaldon ka ti a min chang mi lo hian akal ngai na kal ngau mai min chan mai lo wang chuan ke po in ka bezui ta chuang lo tui ka thal zo chuan ma nia chip chuan theina tura tui khur bang chung lama pere kan kila chuan trin chu ka khai ka nga tui chip chuan chung chuan ka hota ka ho ko nga chuan min zui tu om deuh tlata hriat na ka neya karil ruwa chuan thlamuan lo ruk na enge motak ka nei bok hre om taka min mol tu a omani ka hnunga chuan mi hring chaw takakal an phei khokemo sili paremo nukri hrut takal ang hian thom ka hria a chu chuan akha tokin min zui le trin chip chuan chung chuan rang taka hoilet thei ani lova ka hoilet vela in alo bo man zel si kho chung ka lu chuan khuwa a eng tran iar to a tui choi tur dang po kala tok mi alo kan in ka thlen ma deuh hian OMA information atangin anron awa kan veng pa puzaya thi thu anron puang tamaya kamang deuh mupin ka hria tui khur bul kong puya khan ka hmunge si a ka biak po khan min chang mi lova ka hlau talu tuk chu man mo takin ka kal hlok hloka in ka thlen chuan kan pa alo tho to
ina ka lu rual chuan ka soi ngal bora kan pa po chuan makati khop mai tui khura khan tui thal sa trin thum lai kala da awangin walak zo lo chu tha ka ti si a khuwa eng war to ma se ma nia kal chu ka hre awangin kan pa bula chuan ma mi te kha kai tho mai te ka tui thal sa min walak pui le lok mai te se ka ti a ti chuan kan wakal le ta ani puza ya chu zanlama tangin a zual deuh thuta chung khat laina te po in pun khom man wak lovin akal thut thi alo ni a tui khur bulaka mu kha ama tak ni lovin athla ani ti ka hrele ta ani chhun lama chuan a vuina a ka kalve a tlai lama ka fa te nen voi khat tui kan choi le a atuk jing chu ka hlau deuh bok nen kan choi tari lo zan kan mut don chuan pona ka wazunga ka zung zo ka tho tur chuan kan kom thlang lama mi pakhat thu hi ka zuk mu a aban chu a phar kual vak vaka ama chu abu deuh luk ni mai hian ka hmu chutia a om chan chu enge ani po ka hre chuang lo ama in puzaya thla ka lo hmu to awangin ka tiril a khur ngala ka mur sunga lawvia we ti lo chuan hei tungei ni khalaya engei ti a ka zuk ti a chutia ka ti ve le chuan ka omna pian lo ka thei hai buk chu a in soi ta waka chulam chu rang takin ka hoi ngal ma se athim e mawangin engma chiang takin ka hmu thei lova ka hlau lu tuk chu ka khur hlok to kami mu khazuk en le ka tum chuan alu om le to lo thei hai buk lam ka va en chung kha are lo hle si a chutia alo bo mandai phei chuan ka hlau ati zuala a bilinga balangin in chunga chuan ka tlan lut zuita kan pa chu khuma alo mu fel to a ka lu rual chuan ka soi ngal bor mai kan pa chuan nui huk chung hian nang hi thla i mu thei riau maya thla hian an zuam bik che ani lo mo min ti phei chuan ka thina tirim hlur thei pa ngai takle buaina nei zui lo chuan kan muta atuk chu chhun lama khohar ina chuan ka leng vele a kan pa chu a office a kan fa te po school an kal vekani chonu dar khat vela ka ho a ina kalu chuan in chung bo ruak chu ka soi fia thiam si lo hian a uap chura lum uap kan ti ang chi hi chu ani chi alo ma se min tuam tu enge motak rit deuh chur mai hi a om tlatani bol ina lutin ka mai ka va phi a ka chua le chuan kan pindan kong ka a parda kan zar chu thi tho om mi a si lo khan a leng duaya tuk ver po engma ka hong lo a len dan chu mi hringin pot kangila thla le thinila chu tiang deuh chu ni in ka hria ka hlau deuh bok nen chet mai na chang po ka hrelok lova parda chu ka en renga ma se a choi kang tu mu tu re ro a om lo kan pindana po lut ngam ta lo chuan chauka a ka puan da chuan ka hmai te chu ka hru taringot mai nutling vele min ma ni ina om hlawa han chhuwa dai chu tloma ka la in ka zak ve bok si a ril ru a hlau ru tak le tri tak chung chuan ti tur tul te chu ka ti zel tho puan thui hi thiam lu tuk ni lo ma ila ka ti ve thei sola ma ni thom no hak tur uluk ngai wak lo chi phei chu ka thui ve mai thin ina hian ke khol ka kol ve bokani enge mo na han tho ve changa a tur ipte pui kan nei lo wangin jeans ke kor chia chu ipte puya thui tumin bak che in ka chepa atlang cha lai te ka che thak lai chuan ka puan thui khol ke khol ra na chu ama in a in rap vir ta pup mai ama athil ka lo mu to te adik to lo bok nen ka hlau lu tuk chu ka thina phudup dupa ka mur sunga ka tukhum a cha mup bok karil ru in ka tong try mol mai khol ra na chu ama in ala in rap renga asira vir po chu ala vir reng chutia ka en reng lai chuan dom din chat ang hian a ding le ta chata chuta zet zong ril ruwa tong try mai po chu ka du tok zo to lova ari in ka tong try ta mola ma se ka mai mit chingam lo olalpa min tran pui ro heng suang na tho zong ne thei tur hian min tran pui ro ti in ka tong try mola chuti lai chuan kongka aron ri raka ka phu chiang ngei mai ka tong try lai po ka top chota kan pa alo lut lol
iwa tong na sa bor bor ve enge ni le ta aron ti lu ta ke chuan ka tong trai mole mi tong trai lai lai lo lu ka ti chuan ani chuan i tak om lo mange mi lo lu awanga tong trai lai han top dai mai chu ti chungin pin dana lu tina in thlaka ka tha awamuang ta em kan pa thingpui in tur chu ge sang ka lo lum saka aron suale chuan thingpui lo pe pa in enga tinge vo in chui lo wa ho ma ve dar ni apel chau sia ka ti a amak khop mai vo in chu karil ruwa in lam ringot ka ngai tu a mak tak maya min mol tu a om tlatani karil ru anuam thei tlat lo chotnu lam phei chuan lo ho ringot karil ruwa a oma pu nena chuan lam karon siama karon ho ringot ati a amak hle mai pathian in min thlamuan turin aron tir ho che ani ang kati ve thung kathil ton te chu ka hril ta vek boka naw pangan om lo bok nen amma athla ka hmu dan ka hril kim lo te po chu ka hril ta veka kan nu pa chuan tong trai na te po kan nei dun ta nge nge ani han kalpeng lokila kan pa hi ko hrana in hmang tak le chanwo poimo tak tak chela in hmang thin chu ani hau lova ma se adama hun harsa kan to lo phot chuan in khom tong trai te le ko hran rong bol na dang ti lo hre em mai thin ani chu wangin chhungkua in harsat na le lom na kan nei chang po in kan ti thin ma saber chu tong trai ani ve tlata chu chuan na sa takin chakna po min pe thin ni in ka hria chutia kan tong trai zo chu eirong ka bol chhun zom ngala kan fa te school kalpo an ron ho zui ve thuai chuti laya karil ruwa lo om chu pathian ring tu kan ni a hne na po kan tong trai fowa enga tinge tha ti vel mai ka hlau le ka tong trai na te kha ka ring zo lo nge pathian hi ka thlamuan pui zo lo jok ti te ka ngai tu a karil ru chuan ka tong trai pa mol mola olalpa min ngai da mangche nang ka thlamuan pui zo lo che a khongai takin min tran puila huai sen na le chak thar na ka nei theinan min puyang che ti in ril ru tong trai na ka mang mol mol rengani zan lama chuan tui choi kan ngai le ta a nau pangla chu le khazir an tul hle si a kan pa la chu ka som dot hre si tui kan nei lo mai do na wangin choi lo theila ani si lo chutia ril ru buai taka ka omlai chuan kan pa ril ruwa chuan enge mo thok te chek ni zan dang le ni dang zonga tui min lo khan tiro zan in chu ka wa choi puyang che kan pahni in iwa ka lang miang ati ta hlawa khovela ka lomber tu mating hialin ka ring kan pahni chuan kan wakal ta a zan tir deuh mai ala ni bok nen tui kang ngak po an lo la tam lu tuk lova kan pa nen chuan kan ngak ve taran mai nu pakhat tong du deuh mai hi ati ti zat zata a mel chu ka mu fo to a khoilama om nge eng ang mi nge ani le tu nge ani chu chiang takin ka hrelo a thil soi chuan ka benga ver hle a manzan pazaya thi don zan khan kan ina min ron tlo ka ti mai a tong thom te kan hrena salu tuka ka hlau tak takani ati a ke chuan a ma in nel sa re nge ka lo ti thuaya chu nu chuan o nel sa e kan papa te nen hian an in kom thina nikum masalok khan ka pa chu aborala aboral nuwa po pon chuak theya ala omlai kha chuan puzaya chu aron kal fo thin ati a ke chuan thoman hriat dan te chu ka hriat chian cha ka wangin engtin nge thom chu in hriat ka ti le hram chu nu chuan khamizan khan kan pa te an committee a rin ai takin an rei phiana dar kuale achan ve a po alaron holo kan fa te hi an puitin ve thuo to awangin room sana an mu ve vek to a kan in hnuaya hian bu zem kan neya bu zem kongka chu in hongri tat hian ka hria a zandanga po ka hlau ngai lem lo bok nen light la in hnuai lam chu ka panta karin dan chuan bu ruk tum an omemo ani lo chuan uyemo zo te vel lu an tumani karinga kazuk then chuan bu zem kongka chu alo in hong hian kazuk mu ma se uyemo zo te emo mihring po mu turan om chuang lova ka khar tha a chhole mai tumaka in herlai chuan
in hnuai kilthim lama tang chuan puzaya o nge chuan ka hming pum ngat thian min kova kan ina aron chuan kai ngun mawangin ka hailo chiang khop ka pazai enge khatai ti a ti in ka en thuaya ma se ama chu ka hmu chuang lo pazaya o nge yani ti chiang takin ka hresi a ani dam lo hi azia dewanga aron chuak nge monidon le ti in ka ngai tua ma se adam lo kha abet viau si a amakhle mai ti chungin ina chuan ka lut chhole ta kamuzui le ta ngal mai ani chumi hnu reilote a chuan kan pa po aron hove ta a ani po aron mu ve ngal kan pa ron ho tangin rei po alani lo ti in hnuai lama chuan tong thom kan hria a kan pa chuan tu tenge moni le zan rei to kan in hnuai ate an lu ngut le ti chungin a thova torchlight la in hnuai lam chu apan zui ngal a thom chu ka hre pharenga in hnuai a thlen thlak ma chuan tunge in hnuai a om cheu engein ti na au thla a ma se tu ma chhon tu an om chuang lo aron let chhole ngala aron thlen chho chuan pazaya o ang tak ka hriat dan te chu ka soya ani po in makati ve khop mai kan han mu le chu a hma in beri kan hriat ang tho chu reilo te a kan hrele a khumatang chuan kan pa chuan a hawa dar kar chan ve vel chu a re wang wang chu tiang chuan a kha tokin an ron tong le thin thom chu achang chuan arin mawangin min timu hil theilowa zingdar thum vela phei chuan bu zem kong khar te kha an honge moti tur hian a oma kan pa phei chuan mi hring an ni aringa ma se achan po in achang chuak thei si lo zinglama khan pazaya thi thu kan hriat khan ke chuan pazaya thla ani karing ta em mai ani ti in a soibor bora keipo in kathil tonte chu hril ve ka chak hle na a ma se mi khual chan chang kan la ni a engtin nge min lo ngayang ti te ka don te la wangin ka soi ve du ta lo zan khat kamu chu zan la ya ka har hlola kan pa la chu a hnar suk dana tangin amutui hle ani ti a hriat ka in leta sai sir zonga kamu chi a chuan kan wardrobe bula mi pakhat loading hi ka va muthuta oi ka ti chuak hluai kamel sonjok chung khan alo bo le ngal ka thoma kan pa chu alo har ve ngala enga tinge aron ti a mangchia ka nei lo mole ka tim maya ama lam hoi chuan ka in leta ka hoi chuak ngam to lo karil ruwa tong trai na mang reng chung chuan kamu hil chhun zom to mi lovani tum khat chu kan omna venga mi hlim pakhat hi halelui vak chungin aron lut hlola kan ina chuan pathian in a tir ni in aron soya tong trai na mana tul thu a soi boka tong trai na mang pa chuan in chung te chu a fang kwala keini po chuan lom takin kan lo dong song ani mak deuh main henu ron kalatang hian ka thil mu mak tak te kha are tadaya thom le thil mak dang ka mungai tamia lovani ti in kanu chuan min hrilani ma se a hun lai khan nau pang mai kalani awangin engma khachik na chang kalo hriat lo awangin kalo hrediak lem lo alo ni baka a hun lai khan kanu hian min hril lo hrim hrima min hril lo kha atha hle zokin ka hria hreve ila chuan kan hlawin kan doi pha ve thei tlatani